Online aia thlawhna ticket tlawmna SNR Travels ah ngei thlawhna ticket i lo book ve dawn nia. Engtik lai pawhin WhatsApp emaw phone call hmangin booking tih theih reng a ni e. Contact number, 6909063744. Section 3 kan en chuan Assam Rifle ina an chhuahsan tur hmun hma a ram leilung leh building a awm a nih chuan building a chhunga bungrua zawng zawng nen engkim a vaiin movable leh immovable property zawng zawng nen Mizoram sorkar ta a ni ang tih a ni ta a ni. Chuti a nih chuan sorkar hmasa ten 2023 khan he church area kan tih Assam Rifle biakin area hian lo chhuh fel daih tawh tihna a ni. Tun nge biakin hmun hi chhuh kan tih chuan sorkar hmasa khan. Kan Chief Minister rawn haw zet chuanin Opposition te zah ngawih ngawihna tur thil a rawn hawn nualin ka hria. Opposition khanin kan Chief Minister khami USA a zu zin chungchangah te khanin nuam tawla zin tih hi an sawi ngun viau mai a. Amaherawh chu kan Chief Minister hi nuam tawl mai mai a zu zin a nih loh zia hi he video hian a rawn chiang dawn a. Tin, Assam Rifle biakin chungchang te pawh a rawn sawi dawn a ni. Engpawh ni se hemi video hi mi tam tak chuan an lo react tawh a, an lo en chhuak tawh tih ka hria a. Kei hian ka la en chhuak lo tak tak a tunah hian kan reaction tih hma khanin kan skip zung zung a kan en thuak thuak a. Chutah chuanin thil pawimawh tak tak a sawi nia ka hriat avang chauhin leh ah request ka dawn avangin hei hi ka react ve dawn a chhan chu nakinah ih hetiang chi te kan lo ngaihthlak chhuah hianin kan tana evidence pawimawh tak tak kan lo ngaihthlak tawh thin te a awm hianin highlight leh awlsam thin a kan tan pawh hian chu chu thil pawimawh tak a ni dawnin ka hria hemi tuma press conference a nihna hi engpawh ni se hei kan thlir dawn a tichuanin chumi hma thil pawimawh deuh kan sawi lawk duh chu politics inbeihna hi Thenkhat chuanin ramhlui zia an la rawn hmang a ni. Ramhlui zia politics hmangin eng nge kalphung thar leh kalphung thar kan tih khanin zpm in lo ngai zpm leh riau ang e aw. Kalphung thar ka tih khanin zpm te ngawt hi ni lo nia. Tin, mipui pawh kan fing tawh a, kan bright hlawm tawh em em mai a. Keini ve teh lawlina political reaction kan han nei te hi inchhitana duh a ni. Keini ai thiam tak tak, keini ai tha tak tak in tam tih ka hria viewers zingah. Marawh chu keini ang reaction te min lo ngaihhlut sak thin a, lawmthu kan sawi ni ta sela. Umm engpawh ni se ka sawi duh ber chu politics inbeihna ah hianin ramhlui zia technique rawn apply hi an awm thin a ni. Maw? Ramhlui zia technique social media khawvelah enge internet khawvelah kan awm tawh a, artificial intelligent khawvelah kan awm tawh a ni tih hi hre lo a tawngpawngin beih ve tawp hi thil applicable tak a ni tawh lo a ni tih hre lova rawn inbeih ve tawp hi an awm thin a. Chungte chuanin anmahni awmna party te hi mipuite rilru atang hianin mipuite kan ti mai nge mipuite kan tih khanin 100% ka rawn sawi na ni lo ni aw 100% chu thei lo hrim hrim a. Amaherawhchu chu mipuite a bikin neutral te rilru hi a fluctuate nasa thei em em mai a. E zpm chu an tha e an tha lo ve mnf an tha e Congress an tha e ti zung zung thei. Dinhmunah neutral te hi an awm miau vangin neutral te ah hianin khati ang politics ram hlui zia an rawn khelh chiah hianin ih zpm point hi a sang thinin ka hria. Tichuanin anmahni awmna party point te hi an ti hniam ta rawih thinin ka hria. Chuti ang ngaihdan rawn nei. Umm khami an inbeih tum atang khan alawm zpm hi ka lo tan tak em em. Khami an inbeih tum atang khan alawm mnf hi ka lo rin tak lo em em tih sawi tur hi in innei deuh nualin ka ring a. Chutiang te chu a ni. Ramhlui chi hi apply fo chi pawh a ni ber lo a ni. Inbeihnaah hianin technical deuhin factual takin thil hi kan ti thin tur a ni tih hi kan sawi ni ta sela. Engpawh ni se mipuite pawh hianin thil hriat tur pawimawh deuh kan nei a chu politics ah chuan inbeihna a rawn awm thin ang. Hetah opposition in a rawn bei anga tichuan lo awi nghal ringawt loh tur kha kha aw. Thenkhat in lo awi nghal atin a party mi leh sa phei chuan nuam in ti thei viau a nih kha ka hre vek a maw ka hre vek a ni nuam in ti thei viau amaherawh chu khatah khanin lo amen dual emaw lo tluk dual emaw tih miah loh tur a ni. Tichuanin kan party enge an beih party te hian maw tunah hian zpm sorkar hi ah Sorkar fawng chelh tun nia, sorkarna siam an nia, zpm sorkar hian enge sawi tur an neih ve le tih hi kan nghak leh det ang a, tichuan zpm in an rawn sawi ve leh ang, chutah pawh e chutiang chu ni maw tih nghal ringawt loh tur. Khang hnuah khan khang thil pahnih te kan han khai khin kan han khai khin hnuah khan. Thil dik tak tak zawk hi chu a rawn lang thin a nih chu. Aw, thil dik tak tak zawk hi chu a rawn lang thin a ni. Chutiang chiah chu court kalphung pawh a nia. Mi pakhatin a lungawi loh thu court ah va thlen hianin court chuan e i va dik hmel ve, nang hi i dik chiang lutuk an lo ti nghal mai ngai lo. A puh a te, a puh chhiat a te khan eng nge sawi tur an neih ve tih an zawt a. Tichuanin case an kal chho an kal chho a tihian written submission te, oral submission, cross examination, document pawimawh han submit belh tih ang chi te tin hming han thai chhiat leh nawk nawk tih ang chi te an awm chho an awm chho ti khanin an han ngaithlak a han ngaihthlak tawn an han ngaihthlak tawnah khanin dik zawk chu rawn lang chhuak thin a ni chutiang tur chu ani aw kan thil analyse turah hian zpm in ni vang te khanin zpm ina insawifiahna an rawn neih hianin In lo phur hluai enge chutiang tur chu a ni lo a ni. Engpawh ni se, tun tumah hian thil pawimawh tak tak a rawn sawi dawn a, a bik takin ka ngaihthlak chak tawh chu a tawp lampang a mi biakin chungchang kha a ni. Mnf lampang khanin eh anmahni kuta lut tur khanin dan an lo siam daih tawh tih kha kan Chief Minister hianin a sawi mauh mai a. Chuvang chuanin ih opposition tan chuanin biakin hi sawi a sawi rik ngam chi hi a ni tawh lovin ka hriatin ah An bei a ber Pu Lalmuanpuia punte a rawn tawng takah khanin reh hmak mai ni, a reh vawng vawng mai ni kha mi biakin chungchang kha chu aw. Heti anga reh hmak awm hi chuanin a beitute hi an dik lo tlangpui. Umm, ka sawi sual tam lo ang. An reh hmak hi chuan an dik lo tlangpui. Chutiang chu hmuh tur a awm ta fo mai bawk a, tun ministry chho inbeihna ah hian maw. Pawh nise en teh ang, ka sawi thui lutuk dawn tlat. Party lama kan thawhpui te leh sorkar lama kan thawhpui minister te nen kan han ti ho a ni a. Tun tum kan zinna hianin mi pawimawh 11 kan hmu a. Kan hmuh duh tak tak te erawh chu campaign in an lo bo hlawm a. Prime Minister pawh Russia ramah zin daih a ni min khan a rawn thleng chauh a, vawiinah dar 12 vela airport thlen a tul si a, chumi hma chuanin inhmuhna hun min an siam sak hram a, kan hmuhna hnun ber chu Prime Minister tukin zingah a ni ta a ni. Tichuan Home Minister te, Cabinet Secretary te, Chief of Army Staff te, Director General AR te, Piyush Goyal, Commerce and Industry Minister te, tin Pu Nitin Jairam Gadkari, Ministry of Road and Transport and Highway tih te, tin Defence Minister Pu Rajnath Singh-a te, Sajjan Singh-a, Additional Secretary Finance hian kan thlenna ka room-ah min rawn pan a, hei hi kan ram tan a tangkai tak a ni a, tin USH ho Hmana USA a kan zuk kal chhan ve ber pakhat te nen khan an ni pawhin min rawn hmu a, eng eng emaw kan hmachhawp la kal zel kan sawi ho va chung chu. Umm, kan Chief Minister USA zuzin kha nuam tawla zuzin a ni lo a ni tih hi a rawn chiang chho ta viauin ka hria heti lai statement chho vel atang hian aw. Zu zin ringawt chu ni lo deuh a ni, nuam zu tawl ringawt a ni lo a ni tih hi a chiang ta viau chuan ka hria a ni ka tlai chinah khan. Eng eng nge nih kha a hlawhtlin hma chuan la puan hrih loh ni seng kan ti a, tiang chuanin mi hrang hrang kan zuk hmu a, tah hian kan thu zuk thlen te ah chuan border huts hi Myanmar ramri leh Bangladesh ramri inkarah hian kan insumdawnna tur hmun hmun 11 ah neih kan tum a, chumi chungchang chu kan thlen a. Tin, Unati an tih hi hei hi eng project emaw lo siam ta sila miin ama suma a tih hmasak a ngai a. A zawh fel vek hnuah khan a sengso 150 kha an rawn tum sak tawp mai ni subsidy in. Hei hi a tha em em mai a, Commerce and Industry Minister nen khan han inhmuhna chuanin crore 400 India ram tan an lo dah a, tah chuan keini paw'n kan duh ve kan inti a, mahse Mizoram atangin project pakhat chiah kan la theh lut ve a. Hei in ngai pawimawh lo ni hi in duh vak hleinem, ah pakhat chauh ni hi deal ni an tia e kan rawn ti dawn chauh kan tia, tichuan crore 453. min han pe ve ta a, kan lawm khawp a. Hei hi NEDFi hi project appraiser titu tur a ni a, kan thalaite industry lama tui hian bawh chak selangin project siam thuai thuai selangin a tam thei ang ber hei hi hman tangkai a tha in kan hria a ni. Chu chu han tih darh zau tan pawh tha hle in kan hria a. Tin, tunah hian kan NHIDCL Executive Director hi a chawl dawn hnai tawh a, chuvang chuan a aiawhah Executive Director thar min pe turin Minister hnenah kan ngen a. Tin, hemi Mawt Minister hnena kan thu thlen hi tunhma kan la thlen ngai miah loh a ni a. Mizoramah kan kawng a chhiat hma zia hi eng nge chhan kan tih chuan conventional system in kan la kal a, bituminous bituminous pavement kan la hman avang hian tui a ngam si lo va, thal a rei lo sia, working season a tlem si a. Chuvangin alkatra hmanga pavement siam hi min tih tawp sak rawh u. Hei aiah hianin rigid pavement kan duh a ni. Hei hi Mizorama kawng laitu zawng zawngin BRO an nia maw, NHIDC la nia maw, State PWD an nia maw, concrete hemi rigid pavement kan tih cement hmanga tih vek ni tawh se langin tichuan fur tluanin hna kan thawk thei tawng a, a tlo zawk a, a repair tur avanga a tak takah chuan a tlawm zawk a ni kan tia kan thiam ang tawkin kan han sawi a. Min pawmsak viauin kan hria a, chu chu kan lawm em em na a ni a. Tun atang hi chuanin tuna kan han sawi tak ang hi an rawn work out ang a, rigid pavement hlir hian kan ramah hna kan thawh theih tawh kan beisei a. Amaherawh chu ngaihtuahna tura han theh lut tir chauh kan ni a, engtiang nge tak tak kan hman thei ang kan hre lo a ni. Ten chu lo leh chuanin Pu Gadkari-a ho hian India hmarchhak state zawng zawngin highway review meeting kan nei a, tah chuan a inchhawkin kan ti a. Ni 21 thawh tan kha kan hun atan an ruat a nia. Mahsengin, E, ka hman dawn lo, a tuk leh min lo tihsak hram teh ka zuk ti a, a tuk leh tlai dar nga min dahsak ta a. Tah chuan kan Chief Secretary hovin leh kan Secretary dangte eng emaw zat kan chhuk thla a, he meeting ah hian kan zuk kal ve a. Tah chuan kan buaipui ber Vairengte to Sairang inkar chumi kawng forest clearance kan hmuh theih loh avanga laih theih loh a awm reng. Kan land owner eng emaw zat ina pawisa an nghah mek a kawng zawh te hial pawh an han sawi thuak thuak thin ang a kha kan theih tawpin kan bawh zui zel a. He meeting ah hianin Thil awmzia kan sawi fiah a, Supreme Court in kan Chief Secretary hnenah chinfel dan kawng eng emaw a solution hmu turin an rawn ti tawp mai a. Tichuan Chief Secretary ho a meeting te an nei a, kan kal hmain hetah keimah hovin meeting kan nei a. Tah chuan A solution ni tura kan han dap kan han dap hian kawng dang kan hmu thei lo va, forest in kan ram a ni an ti a, a dik tlat bawk si a. Tin, ram neitu ten, thu neitu tena pass mumal tak an pek a nei kan ni, chhiah pawh kan pe zel, valid pass kan nei a ni an ti a, a dik bawk si a chu chu. Chuvang chuan Minister hnenah khan, kha meeting ah khan, Khiti lai takah khian Khiti lai chhoah tak khianin kan Chief Minister ina a remruat nge nia ka hre lo a, khiti lai chhoa an fin zia khi ka ti. Kan ram hruaitute ni mek hi maw tin kan Chief Minister nun danah hian fak awm tih deuh ka nei a, election a han zo va an tlin chhanah khan a chapo lo reng reng mipuite vanga tling kan ni tih hi a sawi fo va, mipuite hnenah khan lawmthu an sawi chho mawlh mawlh thin a. Hei, midang hi credit a pe hreh lo a nih chu maw? Midang a fak hreh lo a nih chu. Dik tak chuan, mi thenkhat te hi chu an lo hlawhtling a, an hlawhtlin chhan a te an theihnghilh thin. An thlantlin a nge, ram an hruai theihna chhan mipui te kha an theihnghilh thin a ni mi thenkhat chuan. Amaherawhchu kan Chief Minister hi chutiang mizia chu a pu lo niin ka hria, i ngaithla chho zel anga lo chik ula. A thawhpui te, a hnuaia a officer te, a PA te a fak chho deuh sek mai ni. Remchang a hmuh phawt chuan chutiang mizia chu a nei a. Khitlai te khi kan Chief Minister ka fak duh a, tin tunah pawh khianin khi forest lampangin an ram a nih thu an sawi a, mipa mimal lampangin an ram a nih thu leh chhiah te pawh an pek thu te pawh an sawi a, an dik ve ve tlat bawk si a ti a. Khitlai takah khianin Eng nge rorel thiam chu ngai dawn a ni. A, mimal in chang rawh se, e, forest in chang rawh se ti se lungawi lo zawk an awm dawn maw? Marawh chu khi ti lai chho khi technical rem rem ka ti khawp mai. E, tin kan chief minister hrim hrim a hi umm IPS a nia, intellectual person kan ti ang chi hei mi vantlang chung lampanga ngaih hi a ni hrim hrim a ni. Mi thenkhat hianin nia politics hi chu inbeih thiang a nia, an inbei reng bawk ang a, amaherawh chu ih ka tawng tun lo haw lo sela dam chhung hianin ah central service hian exam tlau tlau in ah theih pa tawp pawn han inbuatsaih se tling ve ngai lo tur tena ah an thil tih eng emawni te a han chang ve thin hi chu eh ka lo ip deuh thin a hei ka dah san em vang anih chu IPS post a kha maw ah most intellectual person an tih ngat kha a ni ve a chutiang. a inziak tling thei nia tin inziak tling satliah ni lova amah aia eng nge mark hmu sang te pawh kha promotion ah khan a han tih a han neih khalh leh vek mai a ni a han leh khalh vek mai a ah amah aia ti tha zawk kha mi tuma an batch ah pawh khan ti tha zawk te pawh khanin salute a pek hial ngai khawpin promotion a hmu chak a chuvang chuanin most intellectual person zingah pawh khanin eh. A va a va a la intellectual tho a ni kan chief minister hi aw intellectual ah mifing tak a ni tih kha a hriat a tin ah hippies gang rual an tih chimih dan te tin ah misual hrang hrang maw khalai ah Goa zu awm lai te pawh khanin a zu che Bruce Lee viau a nih kha kan hriat theuh kha khati ang ti thei tur khanin finna a ngai a thiamna remhriatna a ngai a chumi technique a chu kan chief minister hian a la hloh lo niin ka hria a. Khiti lai chho tak hi a technical lutuk ka tih kha aw in ngaithla zawm chiah teh ang a rawn sawi tan dawn chiah in ka hria. E, a pahnihni hian i pawm ang, forest ram a ni tih kan pawm ang a, tin hemi te zat hianin mahni ram an nei a ni tih kan pawm bawk ang a, pawm sak ve ve ila, tichuan an pahnih hian Zang dawpna min pek sak mai rawh kan inti ta a, tim tak chung leh inthiam lo tak chungin hei hi kan sawi a ni. A chhan chu. Aw, ka ti lai ngaihtuahna taka kha engtin nge an ngaihtuah chhuah thiam le ka ti. Compensation an hmu ve ve nih chuan an lungawi ve ve dawn buaina awm tawh dawn lo maw? Marawh chu ih pakhat zawk hi pe ro han ti veih seng chuanin lungawi lo kum tluan tur, kum khua lungawi tawh lo tur kha an awm ve bawk a ni. Khiti lai ro an rel dan khi chu. a class a sang kha ti thlawt a ni. Chu India ramah hian two entities ah mi pahnih hmun hniah NHIDCL in compensation an la pe ngai lo reng reng a thiang lo a ni. Forest an pek chuan land owners an pe tur a ni tawh lo. Ram neitute an pek chuan forest an pe tur a ni lo. Kha kha nia an dan kalin a pahniha min pek sak mai lo chuan kawng kan lai thei dawn lo e kan ti a. Chu chu kan innawr chhuak ta hram a, tichuanin NPV atan net net present value forest lam chan tur hi Vaibelchhe sawmkua vel a ni a, tin ram neitute chan tur hi Vaibelchhe 110 Vaibelchhe 10,000 leh 100 vel a ni ta a ni. Chu chu min peksak ve ve dawn a. Kan lawm hle a ni. Hei hi thenkhat chuan thil awm thei lo anga an ngai nia, keini pawhin kan han zawt thin a, India ramah hetianga an tih vawi khatna a ni an ti ve a, Pathian tanpuina kan dawng nasa hle a ni. Tin, hei sanctuary a hnathawk te hi mi rualin lawmman hi an hmu thei miah lo mai a, a chhan chu a installment te tein an rawn ti thin a Central hianin chu chu a lo thleng tlai si a, a buaithlak em em mai a, kum khatah installment hniah min siam sak tawh rawh u, fifty fifty in then ula, chuti lo chu a buaithlak nawr ziah ngai a kan ti a, mi rualin hlawn la thei lo fova Central in an hlawn lo pek loh pawhin kan sum in a daih chuan kan sum in kan lo pek hmasak chang te awm a an rule leh a tikhan a buaithlak a. An lawmman hi a tlem si a, a hun an dawn loh chuan an buai em em thin a. Chu chu second installment, two installment a mi tihsak an rem ti a, tun mai atana kan harsatna phuhruk turin second installment 152 min an sanction sak nghal bawk a ni. Tin, Defence Minister hnenah hianin kan ram kawngpui zawng zawng khi National Highway a ni emaw, State Highway a ni emaw, Strategic Highway ah min puan sak vek turin kan ngen a ni. A chhan chu BRO in an laih te, NHIDC lian an laih te, PWD in kan laih te hi tunah hian kan buaina ber chu forest clearance a ni a. Khami avanga in pending ta rei tak tak tih theih lo a awm. A hnuah a penalty nena kan chawi tawk tawk ngai ang chi. Tunah chutiang chu kan la nei nual nghe nghe a. Khatiang kha ni avangin forest clearance lak ziah ngai lakah hianin kan filim deuh theih nan He dan tharah hian ramri atanga KM za boruak mela tein khatiang a puan theih kha nih avangin Mizoram hi KM za bial chhungah a luh theih vek bawk avangin khami changchawi khan kan kawngpui zawng zawng hi Strategic Highway ah min puan sak rawh u tiin kan ngen a, chu chu kan rawn ti ange an ti a, kan lawm khawp mai a. Chutiang a nih hnuah chuan Sorkar tan hianin clearance lak kha a har vak tawh dawn lo va, amah chu lak chu la ngai dawn tho a ni. Tin, kan thlen leh chu kan kal hmasak lamah khan Scouts Battalion kan dil a. Mahsengin kan han sawi kan han sawi a, anmahni lamin Scouts Battalion a nih chuan China ramri-ah zel an duty dawn a, Territorial Army hi rawn dil zawk ro min ti a. Tichuan Territorial Army Kan dil ta a, Mizo Territorial Battalion Home and Heart an tia, chu chu kan dil a Mizo hlang Battalion khat Army pangngai ang thlap tur, kan ramri a duty tur, Mizoram pawna duty a tirh chhuah loh tur ang chi kha hei hi kan han dil leh a, hei pawh hi kan hlawhtlin kan inring viau a ni. Kan Minister, Defence Minister hian CCS meeting chumi awmzia chu Cabinet Committee on Security tihna a ni a, chumi hmasa berah chuan ka lo pu lut nghal ang e a ti ni. Tin, Health Department lampangah hianin kan OSD Pu Jonathana leh kan Secretary Pi Sangchini ten meeting na te an va kal a, theihtawp an va chhuahna a zarah Kolosip-a Nursing School kan neih khu Nursing College-ah min hlan kai sak dawn a, a ropui kan ti khawp mai a, chutan chuan Vaibel chhe sarih min dah sak nghal bawk a ni. Tin, kan VC tena an chan ve tur Finance Commission ina VC te tana a pek thin pawisa kha sorkar hmasa lamah khan a lo tang rei deuh va. Tichuan, 2022, 23 tling chin chauh kha an lo la pe a. Chuvang chuanin kan VC te hian khawtin hian an dawn tur ang hi an la dawng lo nasa a. 2023, 24 zawng zawng hian la dawng lo fai vek a ni. A chhan chu a hma lama UC te an pek theih lohna khanin a dal tlat a, chuvang chuanin an dawn tur kha an dawng thei lo a, hei hi 2022, 23 a an dawn tur a hi Vaibel chi 35 hei hi kan han nawr chhuak bawk a, hemi an pek theih hi chuanin A hnu lamah chuanin kan awlsam sawt dawn a, hetah hian kan Accounts and Treasury Director Pi Ma Dawngite an tangkai em em mai a, a lawmawm hle a ni. Hemi kawngah hian a tichhia leh a ti tha tehna a awm a, a ti tha ber chu Gujarat a nia, an tih thatna number zat chu 10 7 764 a ni a, Mizoram chu 224 a ni. Kan han inthlauh zia chu veng veng a ni. Khati chung khan pawisa chu min han pe ve leh ta tho a, theihtawp kan chhuah a ngai a ni. Tichuan Amit Shah hi kan Home Minister hi nizanah khan kan inhmu a, tah chuan kan hand holding chungchang te kan sawi a. Tin, kan Chief Secretary hi kar leh ah khian a chawl tawh dawn a, aiawh hian Pu Vum Lun Mang tuna Defence Ministry a Secretary ni lai khu, Civil Aviation a ni lai khu kan han dil a. Hei kan MP pawh hianin theihtawp a lo chhuah zel a. Ani khu India ramin, India sorkarin a secretary an neih zinga a tha ber te zinga mi a nia, an ui em em mai a. Chuvang chuan Prime Minister pawh tukin zingah ka hrilh a, a Home Minister pawhin a rem lovang tih chuan sawi miah lova kan lo ngaihtuah ang e an ti leh mai a. Umm. Home Secretary nena kan in telephone na amah hian a duh chiah lo niin kan hria a an ti a, amah kan zawt a, a duh thu Home Secretary hnenah a han thlen leh a, tichuan kha khan thil a clear ta deuh hlek a. Ani hi a thei lo anih pawhin Akmut Kader-a IAS senior ho zing hi short list lo siam ula, chu mi short list atang chuan kan duh zawng kan rawn thlang ve nge kan tia ni rawh se an ti a. Chu chu Amit Shah hianin Cabinet Secretary naktukah ka lo sawipui ange a ti nghe nghe a, chutiang chu thil awmzia a ni. Tichuan Cyclone Remal avanga kan tawrhna sum kan la dawn thei rih lo pawh Home Minister hian kan rawn ti thuai tawh ang, a ti a. Tin, Police building leh an quarter te leh an office tawp lutuk tawh leh chhe lutuk tawh sat thatna tur hmana kan thlen tawh kha kan han thlen leh bawk a ni. Tin, USH, USA kan zina kan zuk biak a te kha helaiah an rawn chho a, anmahnin kan thlennaah Mizoram House-ah min rawn hmu a. Khi taka khi ni opposition tena nuam tawl an ti a kha. Hei kan chief minister te pawh hi lehlamah tak chuanin zpm hi kan ti teh ang aw. Hei a minister pui te maw a thawhpui te pawh an thu thap a tin a pa te pawh an thu a ni. Ahh a nau te ti mai teh ang aw awlsam zawngin an thu thap mai a. Anni ho khian an hrechiang dawn si a. Khati taka beihna nasa tak a tawn karah khan anni ho ngawi thei lutuk hi ah thenkhat chuan in lo ngei mai thei a nga tinge an sawi ve loh pawh in lo ti mai thei amaherawh chu an ngawi thei hi a thatna lai chin te pawh a awm a thu dik chu a tlo thin kan tih kha maw thu dik chu tlo thin kan tih kha engvai nge he thu hi ka sawi ngam ka tih chuan khi ah a tak ngeiin an rawn chho a ni a tichuanin an thusawi te pawh a rawn kuat chhuak dawn a ni. Hei hi a hlawhtlinna te pawh kan hmu chho zel turah a ngai ila engpawh ni se khatih lai khan lo sawi let seng chuanin opposition lampang hianin chhan let dan tur chu an hre leh viauin ka ring a ah eng eng emaw a han dap kual leng a awm leh mai thei ni amaherawh chu khati lai boruak ti reh tura an ngawi thei lai hi an fak awm ka ti viau mai tih kha ka rawn comment leh ni ta sela USA a zin khanin nghawng tha tak a nei dawnin a lang ta riau mai ni hei. Tichuan, health care chungchangah hian health care system tha deuh mai an lo nei a. Sorkar hmasain hma lo lak tawhna ADB loan kan tih kha hei dawn a hun tawh a, amaherawhchu dawn theih turin thil a lo fel tak tak lo va. Kan dawng dawn lo ni ta te hian kan hria a, theihtawp kan han chhuah nain khami kan dawn dawn loh chuan kan health care system kan lo puan thin a kha kan kalpui thei dawn lo va, a hlui tuna mi hi a thar kan thlak hma chuan an chhunzawm rih a ngai dawn a, chuvang chuan anni hian health care system tha deuh mai min siampui theih takin kan ti a, kan han indawr a. Mizoram an rawn chho anga kan Health Minister leh Finance lam hoten an lo dawr anga chutiang chuan kan kalpui dawn a ni. Tin, chhim lamah sawn airport pakhat nei ve turin Build Well Private Limited Noida mite khuan min rawn dawr a, he hma la rawh u kan ti a, anmahni senso turin chhim lama airport pakhat siam an inhuam a, Chu chu an rawn chho vang a, agreement te kan sign anga an tih theih dawn chuan a lawmawm viau tura kan ngai a ni. Tin, NBCC hovin min rawn dawr bawk a, anni hi Central PSU zinga lian ber pawl an ni a, chu chuanin khawimaw lai laia tuikhuah tur te leh eng engemaw chi hrang hrang min rawn enpui dawn bawk a, a bik takin ka biala mat lui khuahna tur chu chu tui kan in tur atan leh kawlphetha leh tourism leh fishery atana tangkai nghal tur a nia, chu chu min rawn enpui hmasa ro kan ti a, drone in khing lai vel an kalna tur leh thil thla an rawn la phawt anga chutang chuan kan in. be zui leh dawn a ni. Tichuan, Assam Rifle sawn chungchangah han lut ta ila. Assam Rifle sawn hi Sangkhazakua 87 atanga kan hruaitu hmasa ten an lo buaipui tawh a ni. Kum 37 na kan hmang mek a ni. A har hle a ni he thil hi. Kan Mizo zinga kan officer neih kan chhuan vawr Chief Secretary hial lo ni tawh te pawhin tun hnai maiah thil tih theih lo nia sawi sawi pawh sawi tlak ka ni lo. Hei hi sawi chhuah chi pawh a ni tawh lo, sawi sawi tlak pawh a ni tawh lo e tih hiala min beidawn puiin a thil a ni a. Amaherawhchu Pathian zarah He kan han sorkar ve chho va, tah chuan kan han en a, ni hnih thla thum 2021 ah khan sorkar kal ta mnf sorkar nen khan MOA an lo ziak tawh a, chu chu ni thum thla li 2023 ah khan an en nawn leh a, tichuan ni riat thla kua 20. Pathumah kan Mizoram sorkar khan draft tur chu an duang ve leh a, tichuan keini lam duan a awm a, Assam Rifle lam duan a awm a, engmah sawi fel theih ni lovin chutiang chuan inkar bet ve vein kan sorkar thleng khan thil a awm ta a ni, hmasawnna a awm ta lo va. Chumi a nih avang chuan Kan han sorkar tirh a, Delhi kan kal khan Prime Minister leh Home Minister hnenah ka sawi a, chu chu kan hotute pawh ka hrilh ngai lo, press ah pawh kan sawi ngai lo, thil hlawhchham leh thei a nih avangin kan fimkhur viau a. Tichuan, Home Minister khan a rang thei ang bera an insawn dan kan ngaihtuah ngai a ti ta. Tichuanin kan innawr chho ta a, khatiang a nih avang khanin Meeting, joint meeting kha July thla khan ka ko a ni helaiah hianin tah chuan stakeholder zawng zawng an lo kal kim vek a, Assam Rifle bakah department hrang hrang tah pawh chuan kan inrem thei lo a, a meeting ah kha chuan kan inhnial titih a, an ni lam duh dan a awm a, keini lam duh dan a ni a, a awm bawk a. Hetianga meeting a official taka kan sawi hi chuan Engtik khaw tikah mah kan sawi fel dawn lo a tih kha ngaihdan kan nei ta a. Tichuan Delhi kan zuk kal leh khan Chief of Army Staff khanin breakfast eiah min sawm a. Ani nen chuan kan sawi dun a, chutah chuan tuna kan DG Lieutenant General Vikas Lakhera hi Mizoram Rifle, Assam Rifle DG a la ni lo nain ni tura ngaih a ni tawh a. Chu chu General khan in lo sawm tel ve a, ta tang chuan kan DC nen hian kan inhmelhriat tan a. Chuta kan thu chu official meeting ah chuan i sawi tawh lovang, personal level ah kan pahnih hian sawi fel i tum ang kan ti ta a. Tichuan personal level in kan indawr ta ngat ngat a, kumin August ni 25 khan hetah kan Bangla ah min rawn tlawh a, thingpui te kan in dun a, chawlhni tlai a ni a, sawlai an quarter guard vel tlang vel saw i va fang teh ang kan ti a, Kan fang dungna ruah sur hnuaiah kan va fang chhuak vek a ni. Chuan mimal ang khan kan indawr ta zel a, an official zel khanin kan bei chho ta a. Chutah chuan Chief Minister Office, CMO leh Assam Rifle hotute kha kan indawr ta ngat ngat a. CMO-a thawktute zawng zawng, ka thawhpuite zawng zawng chungah hian lawmthu ka sawi duh a. Theihtawp an chhuah a, ka Secretary Madina te, kan OSD Jonathana te an tangkai a. A bik takin Jonathana hi awm lo seng tun hi kan thleng lo vang. Chuti khawp chuanin a contribution hi a sang a. Kan beidawn hnuah pawh heti chin hi chu a lungawi thlak tawih a, hei bak dawn leh chu a inthlahrun awm tawh kan tih hnuah pawh ani chu a beidawng ve mai lo a, a nawr a nawr a lo nawr chhuak leh nge nge thin a. Chuvang chuan ka thawhpui te zawng zawng chungah hianin lawmthu ka sawi duh a ni. Tichuan. Khati lai takah khan ania kan Chief Minister hi fakawm ka tihna chu a hma pawn a rawn sawi tawh tho a thawhpui te hi a fak mawlh mawlh mai ni, credit pe mawlh mawlh mai ni. Mi thenkhat te chu ni se ka thei tak emaw ka tih tak emaw tiin anmahni tih ang te anmahni sawi chhuah ang te anmahni vanga hlawhtling ang te hian an sawi duh mai thei amaherawhchu kan Chief Minister personality hi a inngaihtlawmna leh midang a fak hreh lohna credit a pek hreh lohna hi a fakawm ka tihna em em a ni a. Assam Rifle nena inbiak dan chungchang pawh kha kha indawrna official level ah a hlawhtling thei dawn lo vang a, a lan avang khan private angin an inbia kha a tha hle mai a, an an han inkawm tlang nel chho vel lai vel pawh kha technique hi a sang thin ka tia an thil indawr dan velah hi maw mi dawr pawh thiam narawhin ka hria kan Chief Minister hian. Chuan kan chhuk thla ta a, thawhtanah khan thawhtanin Mizoram kan chhuahsan a, zanah an DG hian min rawn hmu nghal a. Tichuan khuta Mizoram House a ka room ah khan kan final ta a ni. Tichuan kan final tawh chuanin sign vat ila a thang a, Kan tia Home Ministry kan han hrilh a, amaherawh chu Home Minister khan lo sign rawh u, kan inhmuh hmain lo sign fel vek rawh u min rawn ti ta a. Chumi a nih avang chuan Home Minister thu ang khan ama hnen kan thlen leh hmain kan sign fel ta law law kha a ni a. Hemi chungchangah hian midang an inrawlh ve kan hre lo va, keini chuan tin tunlaiah kan hruaitute zingah Home Minister te pawh lo hmua lo sawipui ve, anmahni sawi chhuah ni ang deuh hial a ngaih theih thil te pawh awm niin kan hria amaherawh chu Home Minister staff ho kan han zawhin tunlaiah chutiang mi Home Minister nen an inhmuh loh thu te min hrilh a, chuvang chuanin Thuthang satliah te kan rawn ngai ta a ni. Tichuan ni 24 zan khan kan sign ta a, Mizoram House Conference Room-ah. Heta hianin 23 zawk ni maw? Tah chuanin Mizoram sawrkar atangin Pu Vanlaldina Fanai, Secretary to Chief Minister leh Commissioner and Secretary GAD-in Mizoram aiawhin a sign a, tin Pu Lalrinawma Khiangte ka PS leh Under Secretary ni bawk kha witness ah a tang a. Anni lam atangin Lieutenant General General Vikas Lakhera, AV, SM, SM, DG Assam Rifle in a sign a, witness atan Colonel Navjot Singh an Resident Director in a sign bawk a ni. Tin, kan vanneia kan mla te ho lo awm ve lai tak a ni hlawm a, min hriatpui turin khulai kan official te zawng zawng kan sawm bakah Pu Famkima kan Deputy Speaker te, Pu Muanpuia Punte te, Pu Beichhua te, Doctor Lorraine-a te, Pu Zezea te, Pu Rasik Mohan te leh Pi Prova te an awm a. Mi pasarih in kan mla ten min tawiawm a, chutah pawh chuanin Congress tih loh chu kan kim vek a ni. Hei hi a lawmawm lehzualna a ni. Tichuanin Home Minister nen kan han inhmuh zui khan hei hi ti hian kan lo sign a ni ta a, a lawmna hi nei ila an quarter guard kawtah ngei sawn ni nghe nghe se langin chu chu min rawn hmanpui lai hovin hemi inthlahna kan farewell te pawh a ni veng a, i hman hun min rawn min han hrilh langin ropui deuhin kan ti dawn nia kan ti a, ani chuan December chawlhkar hnihnaah i tum phawt ang a ti a. Chutiang tur chuan kan han inthlah a, marawh chu ani hi an buai a, an sawi ang hian an awm lo leh thin a, kan sawi huai ngam vak lo, a sawi dan erawh chu kan sawi chhawng a nih chu. Chu bak chu han huai lutuk a han sawi hi a har thin a. Tichuan tih tur kan la ngah khawp mai a tawn tawnin. Entir nan tuna an kawngpui neih lai te saw Sorkar hmasa khan a hnuaiah lo neitute kalna turin a helna tur an lo siam sak a. Kal ngaihna a awm lo va, a grade a chhiat bakah an kawng sial a saw. An zawh hlim pawhin a kal hlei thei lo va. Tunah chuan kal ngaihna awm miah tawh lo a nia. Saw saw kan farmer te hian. An duh lo a ni, saw kawng saw. A karah sawnin kawng dang i lai mai ang kan tia joint inspection pawh kan va nei a, amaherawhchu chu chu an magazine bulah a kal leh si a, an magazine kha chu fal rei dah tur a nia tih ngaihna a lo awm leh lai a tawpah chuan kawngpui saw intrawm ang kan ti ta a ni. Kawngpui kan intrawm anga a siam that hi Mizoram sorkarin tum ula, tichuan sawlai feh tur ho zawng zawng ram neitu saw identity card kan pe vek anga kan inhman trawm mai dawn nia kan ti ta. Chungte chu hna a la awm a ni. Tin, thlan pali sawn tur a la awm bawk a, tin water connection te, power connection te, khang neuh neuh kha tih tur a la awm a, building la peih loh te, tunah sawn an luah har avangin an sak hmasak ho building te kha an luah mai chi a ni lo ni. Agreement a effective date atanga thla thum chungin heng heng hi an chhuahsan tur a ni. Pakhatna chuan Chite area. Hei hi a khar 62.8 a zau a ni. Pahnihna chuan Church area. Hei hi 0.63 acres a ni. Pathumna Babutlang 0.453 acres a ni. Hemi pathum hi thla thum chhungin an chhuahsan dawn a ni. Tin, April April 2025 a an chhuahsan tur te heng te hi a ni. Pakhatna lam mual a zau lam a khar 25 point pakua pali. A dang leh chu Log House 1.1 acres a ni leh a. Chuan Quarter Guard Hill Complex saw saw 14.5 acres a ni. Sawmi kan han innawr chhuak tur kha chu kan tang khawp mai. Engtik lai mah chhuah san an tum lo a nia. Log House te hi a hma lam draft zawng zawngah an chan tur a dah vek kha a ni. Chuvang chuan tun hma lama kan sorkar te nena an lo indawrna piah lamah khan Pathian zarah hei kan nawr chho thei a. A lawmawm khawp mai a, Sawlai vana pawh haw la han thlir a, a langsar lai ber mai a la luah tlat chu chuanin awmzia hi nei dawnin kan hre lo va. Tin, school area a ni leh a, school area hia hi a khar khat a zau a ni a. War War Memorial leh Mandir Hei hi 0.78 acres a ni. Chu chu an chhuahsan tur chu a ni ta a. Tichuan, kan inkarah inlaichinna tha awm seng kan duh a, tuna Second AR kan neih te hi reallocate tur an ni dawn a, nakum April thla hmain Mizoram an chhuahsan dawn a ni. Tichuan an aiah midang an rawn dah dawn a, reallocation hi tih tur a ni a. Mizoram hlim taka an chhuahsan kan duhsak a, keini pawhin tha taka kan thlah liam theihna turin kan inkarah inhriatthiamna awm zel se kan duh tak meuh a ni tih kha kan sawi lang duh a. Tin, kan DC hi a fel khawp mai a, i an operational guideline enfiah a tha zawk a kalpui an tum mek a, engemaw tia a tunhnai thil lo thleng ang leh khatiang chi kha a awm tawh lohna turin an nih pawhin nasa leh zualin operational guideline te enfiah an tum a ni. Tin, biakin area hi Thuthang awm neuh neuh ah khan zpm in an party office atan a hual fel tawh. Aw, heti lai hi pui chho dawn khawp mai a, opposition tena an rawn sawi ve hat. Amaherawh chu a concern party ti mai teh ang aw, Pu Lalmuanpuia Punte a rawn tawng chhuah atanga thawm reng reng a ka lo hriat lova thawm a lo awm a nih chuan thu hran ni se keimah hriat chinah chuanin boruak hi a dai em em mai a, sawi rik hi a awm ta lo reng reng bawk a, ah case siam te pawh a tum hial a ni, dan anga hma lak te pawh a tum a, kha kha la tum zel turah pawh ka ngai a, engpawh ni se umm khami kha a rawn awm hat mai a, tah hianin kan chief minister hian chiang fek fawk hian a rawn sawi dawn a ni, aw a rawn sawi dawn a ni, chutah chuanin china ka sawi ang chiah khan hei a sawi fiahna chiang kelh kawlh tak mai kan chief minister in a rawn nei ta a. Tichuan lehlam pang hian sawi tur an nei ve ang nge, an ngawi tlang ang nge tih hi thil hriat chak awm tak a ni. An ngawi tlang hmak a nih chuanin. A dik zawk chu chiang mai ang chu maw? Tih deuh chiam kha a ni a, amaherawhchu sorkar hmasa khan dan a lo siam a, The Mizoram Restriction of Use of Transfer Land Act, 2022 hi an lo siam diam tawh a ni. An chhuah hmain he dan hi an lo siam vek mai a, a that lohna pawh ka hre lem lo amaherawhchu Ka tih lai khan eng chin hi nge an chhuahsan a, eng chin hi nge ni an la retain tur pawh la hriat miah lo va. Chuvang chuan a dan a lampang kha an lo siam hmasa a, chu chu Sanghnih leh 23 khan an amend leh a ni. Hetah hian Section 3 kan en chuan Assam Rifle ina an chhuahsan tur hmun hma a ram leilung leh Building a awm a nih chuan building a chhunga bungrua zawng zawng nen engkim a vaiin movable leh immovable property zawng zawng nen Mizoram sorkar ta a ni ang tih a ni ta a ni. Chuti a nih chuan sorkar hmasa ten 2023 khan he church area kan tih Assam Rifle biak in area hian lo chhuh fel daih tawh tihna a ni. Tun nge biak in hmun hi chhuh kan tih chuan sorkar hmasa kha a ni. An chhuh fel der mai hei. Sorkar ta a ni vek ang tih a ni tawp mai. Amaherawhchu Dan chu siam that thei a, keinin kha dan kha kan siam tha turah ka ngai a, kan siam tha ang a, he biakin ram chungchangah hian tun hmain thu delh kilh te enge lo awm a document te kan enchiang ang a, dan ang thlapin tha takin hei chu kan rel leh ang a, a tul angin dan pawh hi kan siam tha mai dawn a ni. Chuti a nih lova he dan hi a ang a nihna ang ngau ngau kan hman dawn chuan biakin ram pawh sorkar ta tur vek a ni. Chuvangin kan han inpuh thin takna a, e a puh tua te hi puh leh hi lo ngai zawk fo mai thin a, a buaithlak khawp mai a. Umm tichuanin e hemi chungchangah hianin kha inbiakna kha an CO leh an Kohhran upa inbiakna kha Pu Ramkimloa inbiakna kha an lar hluai a. Khami a nih veleh khan Brigadier Girish-a hi thil awmzia kan va zawt fih a ni. A chhanna pawh hei WhatsApp-ah ka la nei reng a. Anin min lo chhan danah chuan Sikul kan chhuahsan dawn a, Mizo zirtirtu leh zirlai zahnih chuang an awm a, zahnih 30 vel. An mang ang em em a, khawnge kan kal leh tak ang tih kha an ngaihtuah ngai a. An lo inhmakhua ve a ngai a, mandir kan chhuahsan dawn a, chuvang chuan he lamah mandir kan siam ve te a ngai a, biakin hmun kan chhuahsan dawn a, an lo inbuatsaih ve te a ngai a, chuvang chuan pensioner te leh Kan sipai te leh an chhungkua te leh civil mi te helaiah kan sikul a lo zir an tam a, kan biakina rawn inkhawm an tam bawk a, pensioner ho te leh civil mi thlengin heng ho hi kan bar a khaih thut chuan a dik dawn lo tiin min rawn zawh takah chuan E, heng hi kan chhuahsan dawn e, i loin ruahman a ngai ang tih ka hrilh a, anmahni thawn thut ka duh loh vangin an rilru a lo inpuahchah theih nan ka tih vang a ni a, a hun leh ni erawh chu kan sawi lo reng reng a ti a ni. Chu chuan commandant chhanna a ni, kan kawl khiau a ni. A khatih lai khan kan sawi ve duh lem lo mai pawh a. Thil awmzia chu tah khan a chiang viau a. Chuvangin Mizoram sorkarin an tihtir a ni tih te kha chu thu vuvuk a ni tak zet zet a. Keinin sawlaiah sawn office dah kan tum zawng lo va, tunah hian office tur te chu kan hual ve mek a, pawisa kan khawn mek a. Zoram pumpuia kan unit te atangin tunah hian office office hmun tur hi kan tuak mek a ni. Eng emaw zat kan tuak ngah ve tawh nghe nghe a ni. Chu chu a ni a, khalai kha kan sawifiah ve leh duh lawk a ni. Tichuan a tawp berah chuan lawmthu ka sawi duh a, Pathianin min kaihruai tak meuh meuh a kan sorkar hi Pathian chungah lawmthu ka sawi duh a. Tin kan Home Minister, Union Home Minister hnenah lawmthu ka sawi duh a, nasa takin min pui a, min support a ni. Chutiang chu a ni a, tin kan DG A cooperative em em a, a fel em em a, tha zawk tura kan ngaihah chuan min hnial lui tang tang ngai lo a ni. Chu chu a ni a, tin kan Home Secretary Govind Mohana chumi chungah pawh chuan lawmthu ka sawi duh a, tin Chief of Army Staff General Upendra Dwivedi pawh min rawn tlawh leh nghe nghe a, nimin nimin tlai ni maw rawn len kha aw nimin tlaiah min rawn tlawh a, Army Chief of Army Staff ina Mizoram House a Chief Minister an rawn hmu tur an lo kal vawi khat nal a ni an ti a ni. Amaherawh chu chawiah min sawm a, kan ei hman lo va, an DC erawh chuan kan sign zan khan min sawm a, chawhlui kan va kil a ni. Tah chuan chutiang chuan inlaichinna tha tak kan nei a, kan DC Lieutenant General Vikas Lakhra chungah pawh hian lawmthu ka sawi duh a, tin kan Chief Minister Office a ka thawhpui te chungah pawh lawmthu ka sawi duh tak zet a ni. Hei hi enga tinge a ruk a ral deuh a intih intih chuan a lang a pau a kan meeting khanin sawifel a har em mai a, mimal leh mimal inkawm ngaihna atang lo chuan Hei kan sual thlu dawn lo kan ti a, tichuan kan han inkawm ngeih te te a, thian inbiakin kan inbia a, chumi atang chuan he thil hi a lo thleng thei ta a ni e. Awle khati. Tikhan video chu tawp chu ni deuh zui nghal mai a, engpawh ni se kan Chief Minister hi pa fing tak a ni tih hi chu hemi an inbiak dan vel chungchang atang hian a chiang ta viau in ka hria a, a ruk a ral an ti tak nangin a ruk a ral kha kan tan a that tur tha tha tho tur a nia maw kan tana tha tho tur thil kha an ngaihtuah ania tikhianin a ruk a ral a an thil tih kha a hnawh a tawpa result chu kan hre tlang leh vek tho va khitiang khianin thu lawmawm tak mai ah thu lawmawm chi hrang hrang mai kan dawng nual mai a nia a lawmawm ka ti viau mai a mimal tak pawhin engpawh ni se ah inngaihdan te inhmuh dan te comment section ah in lo sawi ve leh dawn nia aw.